Chibai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian Thuawih zir zelang ti thu kan ngai thla le don ani he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lo mang le theu don nia Isaya bung khat chang som pakole chang som ni thu hi lo ngai thla ila ti nuam tak le Thuawih taka inom chuan in ramathil tha te hi in eyang nima sila in du lova in hel chuan khandain a zawang cheu lalpa ka chuan chu a seito ani ati a lalpan na thu mal som ro se amen Bible hian Thuawih na hi pathianin ada poimo hle ani ti kan mu a Thuawih na chu pathian thu kan hriat te zom le nun pui hi ani kong dangin sei le ila Thuawih na chu pathian du zong le ti sa du zong mi hring thin lunga aron in chop chu la ya pathian hne na in pumpek na hiani ti ila adik bok ome mi in anun pum lalpatan lalpa hne na ahlan hian a in pumpek na pathian thu lo chu zom turdang reng anei to lova odang tam tak a hria ang ma se opakhat chau abeng khon to don ti na ani chu Thuawih na ina kentel poimo em ani nule pa te hian kan fa te hi kan Thuawih turin kan du a kan thuan oi lo chuan kan hawa achangin kutram deuh te phei chonin kut te po kan thla ka fel sela Thuawih mi ni in lo thang lian sela ti du na awang ani tura ngai ta ila chuti rol chuan heti hian ngai to tel te ang nule pa te po in ti sual thil thalo ti chang kan nei fowani kan fa te nule pa kan ni a an chunga kan omang hian nule pa te chunga hian lalpa a oma a thu hi kan oi ve em le pathian thu kan oi lo hian kan fa te kan hrem ang khan ma ni chu kan in hrem hau lovani ti ro adu lo zong kan ti te adu lo zong kan sei te pathian du lo zong suang tu na bol lo tak kan suang tu chang te hian lalpan min vo kher lo min hrem kher lo chumia wang chuan min ngai dama min hre thiama min thlir liam mai ti na ani chuang lo chuwangin nule pa te po puitling te po in pathian Thuawih kan zira athu kan zom angai ani tu ma an ol theilo ani zolni Isaya chuan ti nuam tak le Thuawih taka inom chuan a Thuawih afa te hi lalpan aduat thina mal som na vura chak thina Thuawih te chu thil tha kan eya phala a phal chuan min pedona ni ti hi min tarlan sakani nima sela kan helvai chuan khandain min ezawang khandai ti hi helai thu hi angie langana le lin turpo ani lova khandai hi hriam hrei chau ani lo zule drugs te po hi khandai anga nun na hlutak latu short of Satana khandai anni ve vek thovani khilen ma kumsang hi som pakwa khan Mizorama drugs awanga thi mi somthum pasari an oma khilen kuma khan khileng kara po ni sela kumsang ni somnia khan mi somruk pasari zet kan thia kan pung chodor mayani kumsang ni somni pakhata khan mi somli pasari drugs awangin Mizorama an thia sangni somni pania khan mi somli pathuman tlaniam leka ko ranin camping le crusade te kan nei tran le to wang te po aniang ti chuan kumsang ni somni pathuma khanin somsari le paruka achole ta dor maya nikum sang ni somni le pali January le December in kara khan Mizoram drugs sawanga thi mi somruk le pasari an omani ti chuan Mizoram history a drugs sawanga thi hi tun thleng hian mi sang khazari somsari pakuan thling to a thingtlang kholian tak pani din na thamzet chu drugs sawang rekotin kan thi to ani covid kha kan hlawviu na a Mizoram chuan zule drugs hian nunna alatam hle a
covid awang ai ma in zule rui lawa wanga nun na kan chan hi atam fe zok ani ho u kan ram hi ti dama kan oma kan ramathil tha te hi kan eya malsom na le muingil na damre na le nun lim na dik tak nom chen na ti sa nom chen na tel lo lim na thiang lim taka kan nun ho the nan Thuawih izir zelang u naupang chau ni lovin puitling te po in vana kan pa thu kan oyangai ni Thuawih hi tharau mi te na dik berani a Thuawih lawarong bol te Thuawih lavani na le chan vo chel te hi lom na tla kan lo lom na dik tak chu I so nei tu kan ni na le kan nuni na issue azun mu na hian ani zel zoka issue nei tu le Thuawih hi ain me em bokani obedience to God is an expression of love an lo ti thina Thuawih na hi mangai na soi fia dan thaberani an lo ti thina ni kan mangai te Thuawih hi chu anuama kan mangai lo te Thuawih ero hi chu eng angin an thu thama sela kan ngai thaliam du fo pathian I mangayem athu I oilova fi ini om fo thina ni chu fia na chu pal tlang turin I in pek na tukina hian lo in en non le la ti chuan Thuawih zir zelang uti hi mani nu na theu ila lu thar le te ang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian sungnung bermin mangai tu tukina damte in min kai thowa iza ngai na min chantir le awangin kan lo me mitin te mamo Thuawih zirze langayani tukina hian Thuawih zirze lang uti in ithu cha ministry lek kan lo pong chuak le ta a he thu cha hilal pa ngai thatu piang te tan mal han som le ang che min chandam tu kan lalpai suam mingin kan di le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nom le vekule